ole clear tu te hin zawa in chi bai kalo buk le evek chewa rf dua ti love and share channel la kalo lom le evek chewni voina chuan in enge luphut chanchin kan soidona luphut lo om chan te enkol dan olsam te kan soi ho vele don ni luphut kan ti chuan dantdruff anti meya sap tong chuan ei lua hianin thil alo enge flex mo var phut sep sep lo om thin ta chuan luphut sin lep luphut ro te oma khang kha luphut ro phe chu luphut sin ai luphut sin phe chu luphut ro ai na thak zo ka anti a chuan hemi hi aron om chan chu enge Malassezia fungus chikhat Malassezia wangaron omani a kha fungus khan kan hair treatment engemo ngei lo kan atang khan alo in siam thini chumo kha fungus chikhat khan luvun rawa te luvun nonga te omma ema kha fungus khan na an thok chakani chumo lu alo bala thlante alo tla a khata tak khanin hair treatment engemo te kan lo mang thina khambi ne na in mix khan kha Malassezia fungus khan alo siam ta thini chu kan lu leya khan mo kan luvuna khanin na alo thok chak ema hair treatment te then kha chuan tam tak chuan kan mang thina kan sam tan te hair treatment sang kan manga hei ke po hi in muang hian ka sam hi ma na tanga thang khat lian zet pot to kan ni awang khan kan sam hi atha to lo ni chu rawa khami tur khanin sampu ba ka sam kan suk zo me ba ka conditioner kan mang le thin ta khata khan conditioner kan han man tak khan kha Malassezia fungus khan heta kan lu vuna khanin kan lu leya khan na alo thok chak ta thina kha khan luphut kham lo siam ta thin ni chumo tlang puin then kha chuan lu kan suta sampo kan suk zo conditioner kan lo mangta kan lo chia thin ta chuan he hian kan tiak sam kha he ten kan kun ta tro keima aina ka ti dana phe chuan tian tun ma chuan ti hian kan han chia kha ti hian ta han ka da khoma conditioner kha atip sam ruta tilo maila amora ka chia kha heta ka han te la ka da khom kha chuan engemo chen kha conditioner kha lo luang lut thin ta ni kha khanin kan lo tleu khan do angin kan lo tleu fai tok le lawa chuan luleya cham bang tok kha lo om thin ta ni chuwang chuanin kha khan luleya khanin in lo dantdruff kha alo siam ta thina chuwang chuan conditioner hi tun lai phe chu ka in control le ka tia conditioner ka mang lawa conditioner man aya thil thadeu mai ka manga oriflame minia kan hmu lo kang chu po chu chuan khami conditioner aya ka man ka ti chu he tu na asira hianin ka video ka man dan pho ka lo da lu kan lo suta a chuan shampoo he anti dantdruff shampoo to khan ka suta a chuan khata khan anti dantdruff sutlang puin lu vun tirau thei te kha lo ni ve de owang khan sam kha akhong de fa thini chumo then khat shampoo a phei chuan anti dantdruff shampoo a phei chuan hemi a hianin hi ka mangta a hi oriflame nia duology tini ka chiar thiam che lo he shampoo duology leaf in spray CC hair beautifier a intita chuan hi tian ka squeeze ka ti chuak ta hair serum man ang che khan ni me hair serum kan man ang chi pa ngai ang khan hi ka mang to pani chumo hair serum chu ani a in ti mya chong lo ta CC hair beautifier anti top ta ton hair serum ang ta do han ka mang ta ka lu ka lo su ta helaya tel lo khan a mora khan a tipsa khan mo hian kan ti ta hair serum kan mang ang type khan samro ma man turi ta sam hi atinem thepa mo hi duna pon hemi ka mang ta conditioner ka mang mi alawa thil dang engma chuan anti dantdruff shampoo top nen chuanin ti khan aron that ta ta nei hi mo indu chuan lo sei ro kan cha thei chuan oriflame ti hop a po khanin cha thiang hi conditioner ai ka man ni chu lo shil lok chu kan thil soi lak lo lai line chuan khamia khan then khat chuan chu ka soi ang khan conditioner de kan lo ngei lo ta shampoo te sabun te pon yang khata kan tleu fai lawa khan Malassezia fungus khan lu lei kha lo bil ta theni ni chu chuan chuta chuan poi mo shampoo tha over lut tuk mai kha in chat vela ka thau koron choi don len ring ro 1 2 3 thai hi tha ni scalp pro hi mo he scalp pro hi kan soi zaw le lo ka nga hi scientific background ne ya siamani clenbazole plus zpto manga siamani chu chuan omzia chuan kan lu lei kha azu eteka kan lu leya fungus kha shiksiam tu thaksiam tu kha azu thata ni chumo tian azu thata chuan kha khan lu thak sep te
hei kan shet tur chu lu shikhi shampoo dantruff kha lu aron than to chuan lu than chi ten om phe ani phe chuan tian aron thak em a chuan lu lei avun lu lei amoma wanga thak thin te dantruff in siam te lu lei aro awanga dantruff in siam te luphut in siam te kha he hian a control vek ani chumo chuan lu lei kha ti hri sela chuan kha khan hi a that bik na em hi ani a in hre to me thia mang poin lom to me thia la mang ngai lo tan khan kalo share du chewa kalo share chak ve chewa chuan he shampoo hi a the em a link kalo pe chewanga ta chuan in lo cha anga hi 100 ml ani a MRP chuan cheng zan hi som ni ani a khami link ka chuan cheng zan hi tling lo ni lo cha don ni chumo a thave a chuan ina aron thleng thlapanga that ve na em ania chuan chu dantruff kan lu lei luphut control nan chuan in keima ni a homemade ve thei chu nim butui kan sorta appear ni chumo lim butui lang fresh nen kan sorta a chuan olive oil mo coconut oil mo kan chuang tuinga kan chuang lum lekanga chuan kan pol don ni chunin butui nen chuan khata khan lu le khan hi lapua lo in ta se lapua amo khan lu le hian tian kan blend tang kan pol kan noyang mo kan blend hlek lek anga ti hian tian kan lu le khan chuan chumi ma kan ti ma chuan lu le kha the ang in kan hiat phutang dantruff kha ka ti na lu le te ka ti kan luphut kha kan hiat khok ovekanga chuan nim butui le coconut oil mo olive oil mo chuan lum lek khan ti hian kan ta tanga ti hian lu le khan lu le nge khan sama ni lawin mo lu le nge khan kan ta tanga kha khan na satakin apui ve ni chu luphut in siam zung le luphut tam lut tu kha puya chuan kan sufa yang mo anti dantruff kan nei rem chan mangin chuan hi ilo man phei chuan khatianga ti lo bo kha ngai lo I hia phuta isu khan hi hian atifai duak don ni chu thalut to ka thil hi lo trai ve ngei te u a that zia a thalo in ti chuan komena po lo soi ro u ke chuan tha ka ti lu tu ka a mang to in ompon lo soi ula chuan thil kan shat lo te kan seranga kan shat to tha kan ti te po in ser ze nga komena te po khan tha in ti ve deu te po lo ser lo ula ke chu ka try na sa to amo anti dantruff shampoo sang hi kan mu phak ang he asachet pek te tiang te po hi try lo malpoi ka nei to lo he company sang in ron siam hi masengin fak em hi ka nei lo wa chuan then chuan saman ti khoro waka vakon a dantruff control chuang si lawin mase he kher hi chuan dantruff a control lu lei kha lu lei a effect la tani chu khami rang taka kan hair care man nei lo awanga ron in siam te luphut in ron siam te malaysia fungus in rang taka kan luphut a siam thin te kha he hian a that la tani chu chuwang chuanin he scalp pro hi lomang ve chin la a that zia isha anga a thai ti chuan komena te po kalo manga a thal tok te poi ron ti don nya chuan thil tha le keima nge ina ka mana ka proof tha ka ti te kalo share ve se lang chu ka channel lo le in lo le lu thina kalom lu tu kanya he video po hi mamo te ne na khongai takin min lo share sak ve le don unia clear tu zong te luphut re nuam vek ule bye bye vek ule